Oh, tuna hanin parin te na kaluta uti ke po lo pa in pahihanin World Cup vel in law en ve nge in karing ta tuna an khel vel me uti ke ka zot masanga tuna ka pahihanin iram chante an la tak ve lam chan tunge champion tora irin thami ha shil vete kala en ve zela hei ka em to tina chuanin Argentina hi an che tha khatia tin Argentina hi bolan thiama an che rang boka katan beran nia adota chuan hei kan kho chak pui lampang deuh ho khi ka tan le Korea ti vel te khi Korea po an che tha katia Argentina ero hi chu bolan thiam em ma ro chu hlau thon na deuh hi ka nei pui pakhat chu an ma ni gol bula hian bol takte ten shot passin ti hrep hian chinga hei ka lo hlau thon pui thina ama ro chu bol hian thiam sim sima an tang rual an tha in ruala chu wangin tun World Cup po hian champion turin ka hual berani kan lo me tuna hanin apa hi aparin te ania ka zot vele halanga iram chante nei ve em chanin tuna han iram chante hi alla khel enge anla khel te kan di anla chakem chanin enge champion tura rin ve de te nem hila shil vela nei ve mizo te chanin Argentina hi kan pi le pu changkhanin anti reng lai khain Maradona hi kan a chil de ni hian ka ri a ke chu tuna en mania an pet gol lo ta te kha ai gar no Messi Ronaldo Portugal Ronaldo kha kana chil de ber hian ka ria kan thenom loka kan pi kalta teng than do te hi te khatiang vel khanin kanina teng kanen khom china chu chei Ronaldo hi kana chil de hian ka ria tin ke point kat karil ru tak tak henin aram le khatiang nam tak tak kha juk chom pui phak na kan nei chong lo chung hianin Ronaldo hi chu mi zo hian kha purin te han Portugal Ronaldo kha atan riau me Ronaldo hi chu ka mu dan chuanin thian te zara lar mai nin ka khadewa ama hi chu bol chu thiam reng achak po chak ma se that chelu to ka thian te che that zar hi zo thin nin ka sia chuan ka tan wak lo atai ma lawa bola chu pe lawa pe lawa Messi nen hi chu na rin thau riau in ka sia ZPM hi ram shwai tur tan ka du ber tuna puthate bokki ka mule good morning puthate I kha mani kha kanin kom to alo du vak to mani kha kanin kom to thawa tuna hianin an khel kal je ke phe chang kale en momal ve chang lauta chu en lau iram chan te kha an la chak ze lem enge be seite a phachau do nem chanin champion turai rin te kha langai rengem kemin ha shil velete England khel hi awan doi thla khop me tun tum World Cup hi club dang ram dang khel chu kan en pha ka dar ku som le chan ve ko le chan ve ti zan lama ten khel tlang puya England hin khel kana tangin khat le chan ve ani chho ze la tun next san khel le tu phai chu ni le chan ve jing ai na han en chi hi ni lo ma ro chu highlight te le result te kan han siat da na hian we khat draw chun nei to an la chak an lat la lo jinga chun an lat tela champion tur pon kala ringa chuan World Cup ka tan ve thin England ti lo wa tan ve thin dang hi ka nei ya Belgium hi ka tan thina tu na hian an khele ka en World Cup hi ka en mumal thelo tuga enge an din mun po hi ka tha chuang lo wa ri tun din huna chuan England le Belgium a hianin rilu kan sorbing le deuh chu ni
be seina asang le khop mai kalome tuna hanin pupiang atina kaludon in hin nei nuam mai khopa mo se an in hi chu ka tilang lut tuk lawa chan amma alo ome i zona ka lo zot ve don se World Cup hi ilo en ve to rengem chuanin tuna hianin iram chan te enge anla che thazelem ram chan ve deuh te han champion tura du te neem World Cup hi rangai sang via wa tun ma chuatir khan boy people ka tang ve ama ro chu hi khuna lo kal je la kum be lo upa World Cup hi tuta tak phejena en boy kala en chi lo han tan bik tak hi kala nei lian lo ama ro chu first round ten zota sen chuan ene ni kan lo hlut le view mai thia zandar som pani dar khat theng pon kan lameng ve mai thia helai ra ma khel an ni lo wang hian kan hun man te hi ai ang lo maya zopa na thok ta hi chuan rin ai hian men te lo rei du riawa tun din munai chin kala tan bik tak khi kala nei lo ani thiana imi zona kha chu chin tamai seng kalome tuna hianin parke mu hlau maya adule du lo ka pot chot ang khani maya parke I en law tun World Cup hi ilo en ve to rengem nge le en lawa matin he lo ram chan ang chi te inei ve em tuna hianin iram chan te ilo en to ni chuanin I be se yan pha em enge yang ve kha min shile ile en lo ni pon ram lo chan ve to thin ang chi te nang ni phe chu ma in khel yang ve lo shai chep to ang kha in ni chu wan chuan eng mu tak bin han soi sak ve te ram chan big deu te ilo nei ve to thinem kha mai nia tun World Cup hi chu kala en lawa chuan tun ma chuanin hei an game hi kan lo thlir ve thina heng Brazil te Argentina te heng hi ball te deuh an hiama khel thin an nia heng te kan lo ngai na an game en hianin kan lo thlir ve thina Brazil te ka tan thin tun thleng hian kala tan tuna hianin hei pamante ka mu fu hlau mai pen pamante hi kan zot ma sanga pamante I tun World Cup te hi ilo en ve to rengem chuan enge chuan tuna hianin mai ka pe khuna chi min chang don ne chuan I ram han chan ve deuh te mo I ram chan te tuna han enge an din hun te ala tha chau je min han shil ve ala tha thokatin ka bia Argentina ka tan ve top mai thil ka re thui vak lo na mo Argentina ka tan ve top tun din hula chon ri na tuna han pate hi kan zot ve le ngal lo longa ro hel han light hi a eng lo lu tu pate tun World Cup lo omme ka hianin nang chuan en ka ringa pamante ngat ai chuan en tam deuh ka ringa chuan chuanin ram han chan deuh te mo I ram chan te an la che that chawem enge champion turai rin te men lo shil tun World Cup hi ka en tam lu tuk lawa amai ro chu chan hi chu ka nga maya England hi ka tan ma Manchester le England hi club chuan Manchester hi ka tan bera World Cup hi chuan England hi ka tan ber thina amai ro chu England hi chuan champion ka ring vak lo France hi an champion ka ringa tan thua chuan England hi ka tan reng ani chu tiang vel chu ni tuna hanin unu chu ka kalpel thei thlot lo unu tuna hanin iram chan te kha mai kan zot to ta anla nge che tha chau je lem chan iram chan te kan champion ni ila be se thai me han shil bete anla champion zela tuna hian Brazil kha katana an chak zel po karinga lom muk po kan be se pe ang an chak phot chon kan lom muk pang ram sang hi afa pa fel em kan dweng tlang val chhan vor tur tila tlang val ve to re alo ma jan
Ramsang in khelte ilaw en vem chanin champion tura irin te le henge ilaw tan ruk te anla che tha chawje me ha shilga le Ala che tha zawa Portugal ka tran Ronaldo bang mi oh le ka lo me tuna hat anin ring lo la in rin thap hi abai tha zo ka putai te ka mu fu a putai te world cup hi ilaw en ve to em chanin enge iram tran te an che tha chawem chanin tunge champion tura rin te min ha shilga te kha king ro lo en về thì này chấm tiền chu bi cái vấn sẽ thiếu mấy đầu về ram chan enge ram chan te te nei de ro mai ram chan cái này Argentina cái này được vậy tuna hai VC secretary he kan kho VC secretary na ka champana tele bema na palai tanga school kal hau kan nya chanin kan so faka phone bia wa secretary don thau ni top mai ni kan ha world cup PEN ve to in karinga chanin enge ram chan te chanin i chan te an la che that chawem i champion turin te mina shu ale hello me World Cup pick and so je lo ka chan to Ronaldo ami malin taktakan nya Portugal ka tana champion nge se ka do ma se tung kum chu an che thabak lawa ase nek sa chuan ron je to je tu ra nga yang hello me tuna hanin pama shwa ya ka mu fu lo me ya pama shwa I tu ha world cup hi lo en ve to ngai garinga iram chan te an na che tha chawje lem enge champion turin le iram chan ang kha che tha zel hey Argentina pe France pe ni pe ka kan zong ten ni ve la che tha chawje tu ra nga yang tuna hanin an brai khop mai he boyete ma phete an thok lai ka han kal chi rob ban ni chu ina han hu thei me lawa chun jana na thok ring boya hi kan zon ma changa boya tuna ha ma ka pi lo en ve to ngeng karinga iram chan te anla che tha chawje lem enge champion tora in han be se de ko ni ha shige champion tura kari chu Portugal dia ama zurin chun ang lo khop maya first ma sa kha chu an cha thalo khop maya ama second ma sa cha an cha tha tho wa an champion chu ka ring tho ba ya tong bere tuna hang ka u du tak mai uma pu ya ka mu vele lo me ya sanin uma pu enge tunwal ka pa hianin ramchan te in ve ngeng karing lo en to in karing bo ga chu iram chan te min ha shila champion to rai du te min ha shilbe ole ka tan ber chu Spain ania masya ka be sayan phak chi alawa ema yang khel ma salama ma chu champion tura karim ber chu France ani thungana tuna ha uzo thana ka mu fu le ho maya uzo than tuna ha world cup in chan mu maya chu ram han chan ve de te in ka ringa ve de lo poin lo chan rum rut thei bok ta chu champion tur han du te mo iram chan ti an che tha chhaw re ngem min ha shilbe ram chan hi ma chang khan kan lo tran to thina Ronaldo liana kun lai chang khan Brazil hi kan lo tran to thina ei tun kum poi ron che tha chho don ria na sia ta dei sei po sang ria win ka sia tuna hanin BMP haun in ka sha en hatlang ka sha chanin usha I tun world cup hi lo en ve to nge in ka ringa chanin iram chan te an che tha chawem chanin enge champion turai rin le iram chan te min han shilbe ya en ve je wa ram chan te chuan Brazil hi ka tan leu ber maya ani he anon che tha chho viu mai he champion tura pok ngai karing het bur mai le ko le abula hanin ulai ku nga lo thu ve hala ti vele hala nga ulai ku I world cup a hian iram chan zong te le champion tura irin te ka min han shilbe la chu ko tron zong chu Argentina ne an cham ngai po ka ringa Argentina chan champion ngai ka ringa ma sa khan pate hi ka ti to a chan te kha an la che tha chhaw re ngem enge be se yan phai em ti te kha kan zo ta nge
เอาเลยมาสาบลูกอาคานี่เราช้างตัวอ๋อบราซิลเทียนไปนะจังค่ะอติรเตจังค่ะจังเนี่ยนนเจ็ดเชโดนะบอกกันตีไล่ขานี่ตัวน่าจะวันนี้เสียมชาครบมั้ยแชมเปี้ยนเลยตัวปนดูสักมาอันหลานแชมเปี้ยนเลยพวกกันริงอันนี้Uzalte hi adulo via donna in ama chau hi chu ka zwa don lo shim shim ka ti ve don hi ni top mai ni chu wan chanin uzalte he lampang lo hoi deu he la tang lo tan ramjan ti po inei ve in karinga nangni phe chu he in khel tengai na mi tak khain in ka sha chu wan chanin i ramjan ti an la che tha chawem enge champion to rei du i chan ngoi te khan choi ve te atan tuai chu ne Argentina he katan bara champion po paring amaro chu Argentina he katan ruin ka first choice tak chu katan bara chu Mexico ni le dai ni hei ka soi du lo ka Mexico he final an lu do la mo chu ka hu lok dan ni chu in la na ngai an lu ni ge do la ma se Argentina chu ka second choice lo ka ni chu ka first choice sa chuan Mexico ni patike po hi oi nan thokan boy em nan kan tin le mol moi rugot me patike I world cup hi lo en ve to in karinga I ramchan le inge champion to rei han du sak deu te kha mu ha shil ve te ni hey tu world cup pa chuan ni Brazil hi karin ruwa aliana karamchan te po ani dera hei champion ngai turin kan ring latan ni uval he alo mu thau cha nge chu ka shela kan lu chil ve le uval tun world cup te hi lo en ve to re ngem chanin enge I ramchan ti an che tha chawem champion to rai rin min lo shil ve en vetina Portugal hi ka tan deu dara champion tour pon ka du ber Portugal kan sin an che tha chawin ni sha man che tha kon ka shelo si an next game at chuan man son zel tu danga yang le han uding ka mu fu uding tuna hian world cup an khel me ka iram chan zong tele champion to rin ka me shi sakve ka mai Spain ka tana an sang ei po ka ring bokani champion nge yang an la chaem cha thae game khan na khan chen loi deu hleka tu ra chen cha to la an sak nge yang dan kan ni ka mu fu kan ni world cup te lo en ve to re ngem chanin ka hal to iram chan zong te mu ha shi ve shim ka mai king la iram chan zong le world cup te en ve ten Argentina khan mi Argentina ka tane tuna hal aram din ka mu fu aron tlan lai ka tidinga iram chan zong te world cup lo en ve to ka ring iram chan zong te alla chak zel em chanin champion to rin te le ani malai chan te po eng po kha world cup chung chan han soi sak ve Portugal ka tana Ronaldo ka tan boka chuan Portugal an champion ka ring bok ani chuan ani lawa chuan panina chuan France ka tana Kylian Mbappe ka tan bok ani chu ani first choice Portugal ania second choice France an tana an champion nge pok ba sei uthana hi khati ve nge ngai uthwan I world cup lo en to em enge ram chan zong te champion to rai rin khan mai khaking ro Argentina hi ni le mai abak Argentina chan me han du deu te ne em ka sat thiam lo Messi hi ni mai ka ha le to mai tu na han ka pi hi ka hmuwa ka pi tu na hi chan in world cup en lo mai the ma se in hun lai ti pon in lo en ve thin iram chan ve deu ha ang chi kha me ha shil te kha mai king la iram chan te enge ram chan dik nai deu ro mai kha ram chan dik po nei po ko shlo lo du ve chin ne em Brazil ti Argentina tiam te khan du ve tur pon en ka en ngai ve si lo wa ani san ole tu na hanin he BMP hau BMP le tangwal ka hmuwa cha upian te hau te ka hmuwa he tunga ka phi in lo en ve to in karinga chan in ramchan te mo enge in yan che thaim tunge champion to ren du
ha in be phei don ya on ke chuanin ka tan ber chu friends ani u pian te kha te de role thai chu nei ra mai Argentina ke chu ma tan na uzalte ka mu fu ui I tuna hawa ka pahanin iram chan te an la cha thayam chani ni lo en ve reng em tunge champion to rai rin te le iram chan ha shi an ve thina Argentina hi an khel ken hian kala hual pol tak an ni ami mala han chan te ne messi mi Messi ka tan ber chuan Ronaldo hi pahnina ka tan le bok tan thau Ronaldo hi ka tan na chan chu ami mal takin mihar sa te ta na aluang chuak na hi ka ami mal takin ka tan bok tuna han albert ta tlangwal fel ml thabok si ka hmuwa albert ning khel te lo en ve em chanin tunge champion to rai rin te ipol te an ve nge an la che tha chau zelem tuna translate to Portugal ni Ronaldo bang mi yes Ronaldo bang an let it has chuan an champion ni ring em champion to rin to France de o boy hi kan ti ding do kan ti ding lo in du thona o boy hi kan ti ve le lo nga aron tlan chho lang lo ve na in o boy world cup ti lo en ve to reng em I en lo pon ma ti pon e chan te in nei ve re ka iram chan te an che tha chhawem chuan in tunge champion to rin te le o iram chan kha mi han shil ve World Cup kan nan ka riat thei atang le ka en ve chin atang chuan Brazil hi ka tan thina ni tun thengin ka tan Brazil tuna hanin mama ka mu fu alen na ka kal chil ni ber mai chu mama tun world cup hi ilo en ve to nge in ka ringa ram chan zong te moi nei ven ka ringa I ram chan te an che tha chawem chuan in tunge champion to rai jin le oi ram chan ang kha ole ram chan hi chu ka nei lem lo amer chu French samo Portugal mo hi chon champion ka ring chuan in Ronaldo chu kadu thawa mer chu kadu na chan pakhat chu Messi pok athiam ka te ma se Ronaldo chu a thorim na hi a in pek na te hi ro pu ya chu wang chan a chan om threm ka te ke ma bi ga chu mo ale no me tuna hianin thenom te na kal zuklut thavele zai ya thenom pa hi chu in khelanga ina ti ke ma po hian ka she theya chuan he Liverpool lo tar lian khop maya chan soi ngai lo enge athan ti kha soi ngai lo ta kla pa chan mo ma se tura he world cup bi ki chu ka she lawa chu wang chanin kan zot venga he a jersey chang hianin a club chang kha chu sha ta ma se aram chan kha kan la she lo ta I thenom pa tun world cup hi lo en ve to nge in ka ringa chuan iram chan te amo champion to rai do te kan han she sak ve Netherlands ka chana Netherlands ka chana chan po Liverpool player an tama chuang chan Netherlands ka chana an che tha tunai ron of start ton lut ta man champion nge po ka ring ani mo ong so la over don la Ronaldo mi do ke Ronaldo nge Messi ani panhian du jok ti han soi tur ka nei ron tha ka du player ka ngai san mi ro puyan nia ka du ve ve